Keng betu kut bor chu ti chiar chun zomna patri bunglina tangin atu ka chuan susani chu anna zawlta a zana lo ni le phei chuan khosik te aneya a chaw ema a fapa chu alamalam maya doctor chu alo kal le a aron en le a engma iti theina nge kalo ti a ti thei ka nei tlem khop mai atuar kha ana se mani meichhia te hi chu mipa angan ni lova ati a athimayangem kan ti le a karing em lova ma se ataksa te hi chu ana viau lem lova naktuk nitlak ma in asia tang atimaya ti thei engma ka nei lovem ni ti in ka zota nei lo a engkim iti thei tho zo ani kha adam doi tur ka pe a hei hi uluk takin ngai ven puin pe ula aril ru a ha dam huna ataksa po alo chakchuak vele mayang ati a achuak tur chu kongka a handing dewa alo le hoya ka hnena cpia martialis aril ru ha dam theinan enge iti reng amang anna na sat berla hian thlamuan na thu te ishilem tun thleng po hian ti in mi hanzota kumsom riat mi lai ni in azang te akul to a atha te po akhur der dera ma se ama ka en chuan ka hlau ma a ta chuan thinrim na in miron ti tot phut tamaya enge isoi chu ti le kongkalama zon phei chu ka ruala ma se alo kalbo mana ka kir le a ka thut na nga ya bok thim lama chuan ka vathhu le a garil ru taka chuan an sia chu ka chunga atla tange yani hi zan ina susani hi athidon ani ang ti in ka ngai to a iswa nu mari chuan magdarini kha ron shwai tu ani khan dam lo en ko la thiama chu ba ka susani hi huana thil thleng te po a hril theyang mesia chanchin hian atharau damna ape thei berani ati a ti chuan a tuklama chuan mari ve tho chu aron shwaya nidia chuan ente kanu mari magdala khuwa ami kha anon shwaye ama hini zananu marin asoi kha ani a susani chuan zoi sap hian nangma hi emni krista hriak noi tura thlana vakal mari chu alo ti a ani chuan isoi chu kani e ati a chuti chu kha mi zana thil om dan zong chung khamin han hrilte ati a chuti chu lo ngai thlar o susan ma se mei chhasual tak mari magdalini angai dama athinlung sual ati fai sakha kani ti ka hril che hian mi hosuang che o ole ani kha an hruaya ake kami tuya ka hruk sak te kha an kheng popa athinlung ka chunga khongai na akhat kha an vit pop boka ke ka thinlung ero chu tun thlengin anata ani hi amarwal khan thi ve maila ka du hiala sin kha sabat zana tang khan kamu hil tereng reng lawa lungai na thuk ber tur zana ni renga temple to torot te chuan zandar bi chiar chu an ham rizela ka tharau mangang chuan khen be ani athita phumanita khen be ani athita phumanita khen be ani athita phumanita kalalpa ti in kalo ron ve zela hun rei to takle ka hriat fia to lo dewa chuan thole na thu asoi te po kalamang hriat roya ni thumnia a thole tur thu te ani lazara akai tho ti te nine khwa a mei thai fapa akai tho ti te po kha ka hritak na a mithi to ingtin nge ain kai tho thiang ti chu rin ngai na po ka hringai lo alalram soite athil ti theina te le aro puina te chu bo vek to ma se ama ka hmangai na chu are thei chuang lova voitam tak ka chhuwa tamu a rin hlel na le hlo na inbuan vel chungin galili le bethani te a athu soiro pui tak tak te kha thiam lo takin kan soi chong le ringot thina thina income ta chin ma zong chuan ka hmangai tur ani ti po ka hria athu cha po ko lo hre thiam lo ani mai theye athita a azirtir te chuan thina tem lo tura an ngai ani si a zing taka ala thim lain anu mari te zo ani tele midang te hne na ka kala thlan omna huan lampanin kan kal hota a thim thama kanin chui thlok thlok lai chuan zo ani chuan nang nula dewa lotlan masala lungmin lum son pui tur te ilova mu thei mai ma na mi ti a ti chuan an nei ho chu ka tlan sana sipai engemaw za thi thlan lama tang chuan man mo deuh hian an lo kala an hne na chuan mi an pui thei be sin ka vakala an ni chuan min vin deuh pa hian lung chu lum son ani a thlan po aruak dera lom an ti a ti chuan launa in ka khata a hmun lama chuan ka tlan ta a sipai lian deuh pahnih ka va thlen laia thana tanga kalbo ta te ti lo chu tu ma ka hmulova thana chuan ka vakala
sipaiten min hril ang chia chuan lung chu lum son alo ni a thlan po chu aruak der mai alo ni a katlan le a midang te kha ka va hrila kan va in thlan chu kan va pan ho ta a thlan kongka a chuan mi silfen eng nung sur maya in thuam hi alo dinga kan vai chuan leya kan tlu topa kan mit te kan hupa chutiang chuan eng tiari nge kan om po ka hrilowa mi eng tak mai chuan heta a om to lo a thole to alom alo ti a eng ma soitur kan hriat lowa wangin kan hmai kan hup ringot maya kan han men le chuan mi eng tak chu alo om ta hau lova keima ani ho chau chuan kan lo om ta reng maya ti chuan nu ho te chu khopui lama i suwa zong tur chuan an tlan ta a ke chuan huan chu ka chhuah san ve lova engwanga chu tia toy khutlai chunge ka ni po ka hrelo arwang an lo da to na mun chu kalsan ka hre ema wang ni in ka ring ti chuan galili lampan na kong atum thing hun lama chuan ka kal ve tangota ka hlimrel ru hle maya ma se ka hlim hle lai po chuan thlem tu chuan mi ron beya mari I hlim na hi alo thon mai mai ani he I suwa hi athole hleinem tu te ne mo an ruwa tu ma mu theilo turin an thukru da yalom te arun tia ka hlim na chu lungai na a chang le a luite khuan chom tu lam chu ka panta a lal davida tong trai na mangin ka tong trai ve tar ngot maya lalpa ka tharau hi dot soina muile bum manglei laka humin choi kang da yang che ka ti a chumin hu chuan kalo chak thar le in be seina te po kalo nei thar le ta a luite tui vot nuam tak chu ka ina ka tui hal te chu are huai huaya a thuk de ulaya tuitling fim taka chuan ka thla te ka zumu a ka tra na mit sen room te chu ka mu theya ka mit tuit la kara chuan anemones pangpar sen jing ni chuak turin aron chhun sen phet te chu ka ena asena asen dan chu an khen be na thi sen ang mai sen ni te hian ka mu a chutia lui tui luang ri heu heu bula tap chunga ka thut lai chuan o hian meichhia enga tingei tra mi thi te huana hian tu nge izon aron ti a kamit tuitling kara ka han en chuan mi pakhat silfen var in thuam hi ka hmu a kalalpa an kalbo puida imaya arwang an zalna ka hresi lo ani ti in ami tan puina dil tumin ahmalama ka han bana kapu ila bo ani chuan ida na hmun min hrilla kalamai du ania ka ti a thu pakhat chau mari ti hi ohniam le dam thlap hian han soya kama ading chu I suwa kalalpa le ka pathian nge chu ani ti ka hringa la ka khurta a kalalpa ti in ake bula chuang ka thing thi a ake te chu fo nge tumin ka kuna ma se zaidam takin min khapta a kalla ka unau te hnena kapa in pa hnena ka chodon ti vasil ro min ti a kabula tang chuan engemaw ina choisun ang mai hian a in son ta a ake in leidek po ina lang lova ka hmu phak lova Jordan lama Galilee kong lama chuan aliam ta a chutia mari na soizo chuan an ngoi deuh thapa susani chuan I e mari min lo ngai thate o fapa pakhat chau ka neya rol thar chau hi ani a tuna chuan a thi to a I suan hmangai em awangin a thole ang ti po ka hria a ma se a hmel ngai kha mule in a kut ka khoile theyangem le tuna la chuan toiral mai turin thlan thim le vot taka a om der mai si a pian phung pa ngai kha ka mule in a taksa ka ko chhunga ka pai nge kha mu in ka khoile theyangem chule nang thole taksa mutu nge ini a min han hrilte ati a mari chuan I e susan voina johana kan unau pa du takin asui kan hril ve ang che lo ngai thlaphot te o johana chuan petera le zako patne na kan lalpa in tabor tlanga a hruai kan lalpa in tabor tlanga a hruai khan ama a isua kha mel ti dang lamina umta a mel chuni angina enga a silfen te po eng angina wara tuma in an en ngam lova chutiang deuh chuan thlan chhunga khan alo thole ma khan achunga athleng ni in ka ring ka hmu kha isua tak saruang am ngei chu ani akutle ake a thira khen be hnu ma te achala hling in a taina pem te po ka hmu a tun ma a isua ka hmu ngei kha chu ani alom ma se apa ngai to che alo chu ani a ser te kharo puina a thuam ni in alanga ama a khan khovel thil ni lo lalna le van lam thiang hlimna a om tlat nia thi theilo na a achanga a thile don to lo ti alangani ama kha khoi ngei po ka du'a ma se khoi po ni ila leilam thil ni lo ani ka khoi tur chu adin na le ngei po kha le thiang hlim
van ro puina lo chukin tharau om hun ni a ati thiang hlim ani tlat nia eng ro pui tak thi thei to lo na in a hual tlatin pathian tharau tuam velin tum thing hun lama chuan aliam ta diai diai ni Galilee khan pathian chu mihring angin ka hmu to a tun thil hi chumal som na ni vatriana khan keimari magdala mi hian mihring si pathian chu ka hmule ta ani thlana anzal tum khan ka om ve nge ya chu thlan chunga thuruk in thup mun atang chuan ro puina nen alo chuak ani a thina chu hne in om ta a thlan kong khar te chu ti chhia ta hun ani to ama khen be a thi a phum nge khan a thole na in chatuan nun na min peta ani o susan lausu thlanin an mithi khar khipte an ron chhuani a chuan harama sapo alo tho nge yang taksa a ilo choile na kha ti dang lamani anga lungai na le tuarna nat na le troi theina te chuan a chunga thu anei to lova kha thole lalpa moina angkha chatuan in a chang to don ani atita a susani ril ru po chu heng thlamuan thu te hian a thoidam huai huain alom te em a khuate alo tlai lam tabuka nu ho te chu an thova kan chung ko tan du sakna le thlamuan na thu te a min thlain an mani in lam thewa an hota a chung chung jong chuan pindan thimlai dewa chong ka thu renga magdala meichia in athil soite po kha ka hreveka ma se doctor pa in susani thlamuan tura thil engma ka ti lo thu a min chalna kha ka ngai to veng veng renga ka thova khumlam chu ka vapana a khosik kut sa hiam chuan ka kutalo chela engma chu a soilem lova ngoi rengin ka thut puya amu hilta a ka tho sana tukver bula bok chuang ka va thule a pon lam thim chu ka thlira hun liam hnu te ka ngai to kwal chiam chiama ka fapa ka ngai awang chuan ka ru angui em a ti chuan ari in ka fapa enga tinge kho haramin kalsan mai ni ti in ka trap chhuaka ti chuan ban hian ka honga min ron ko a kapa aron ti a ka han en chuan ka fanu ni dia chu ka bula alo ding reng maya heta enge iti ka ti a ani chuan kapa fadang hi inei loem ni anti phong maya ama chu chiang sa thian ka han ena a thil soi om zia po chu ka hre thiam lova ma se a soi zom zela kapa iril ru ana hle ti ka hria a nangma ka mangai che ang bukin harma sa hi mangai ti po ka hria asin han hnem che po ka du em thina ma se engtia hnem tur nge ini po ka hre thiam lova o kapa lungai na hi mani nguta tuar chu asom asin ilungai na hi kan tuar dun theilom ni atia athu soi te hre thiam lo ang mai in ama chu ka en reng ringot maya kapa harma sa i mangai ang em chuan midang i mangai theilawang ti po ka hria a chu ang em chu phut po ka phut lova ma se chete po in min mangai velowem ni atia atrap o chu ka thinlungun nama viang mayana hi ani a ama chu en ngoin kalungai lu su na wanga ani chu en po kalo en ngai manglo le biak po ka biak manglo zia te ka ngai to a ka biak chhun po in vin le shok lam zo ka biak te ani maya anu sosani dam lo en kol na sat zia le keipo ka momo engkim min ngai to sakdan te kang han chut kira alungai na le lom lo na thu voi khatma asoi chuangai lova ka han en chian chuan alo dol dangin alo pan thler maya amit bu te chu alo dum valpap mai alo ni a kapa min mangai ve mi alovem ni a han tile a ta chuan kafanu min ngai dam ro o ka nge na che ti in lukunin ka nge na nilo kapa chu tiangin tong su o ti in akutaron phar chuaka athil ti tum chu hlau deuh ni om takin tim chungin aron bana kalu aron chela a om ngengin mi ko a kasama te chuan a fop ta a i e kapa hetia ti che a han thlamuan chu hi ka chak thina i hriat lovin kong khar bula ka ron thleng thina pon thim lam i thlir vung hi ka ron mu thin che a thlamuan na thu han hril che a hetia han ko chu hi ka chak le thina ma se ka ngam thin lova ka khum lama ka lut le a ka trap le mai thina ni kapa ka mangai zia chu hi hre thiam lova enga ma mi ngai lo ni in ka hria ati rewa kalua chuan ron fop le a kasam te chu a han nuai mam vela chu chuan susani min hriat chhuah tira khai ni dia inu fanu dik tak zongi nei ngei hi chu ba ka han fakdan che po ka hrilovi a chu mi paka atanga fakna sang berani nga ye kati a ti chuan e kapa tlai lama i kho a hara ilunglen huna piangin heta tukver bula hian thudu nila
harma sa chan chin le kan hun kal to chan chin te kha kan soyanga ti chuan i kho har po ka hnem deuh ma na che ati a handa ka abiang le ka biang han ti si abiang chu alum thera mituin aluan hu par boka ke chuan ka fanu ti in ka lo ko chu tiang chuan engem chen kan thu a thosak saka reilo te amu hilta ta chuan zoite in ka choi ka nga thutna se ya chuan ka mutira ka thom no te ka inthla ka chhuwa tuma kong khar ka thlen chuan alo hara kapa khonge ikal don aron ti ke chuan isua ka zong don tikhan nang chu lo muro mamte ka ti zan thima chuan ka chuak ta in ka va thlen le chuan khowar tur kho chaklama ko lo eng tran uau to zan khwa in ka zonga ma se ka mi zon chu ka mule ta chuang lova atu ka chuan kan hna tho na sipai hmuna tanga in ka lo thlen chuan ni atha che pani in ka lu don chuan tu emo kuthian ka bana aron chela ka han hoi kir chuan ni dia yelo ni a tholiam hliama amit meng te chu a harin a hlim hmel viau maya kapa engma hlau su a thaveke ati maya inu adam ta emni chu thulom om chu mi hril turin ilo kalem ni kalo ti ani chuan nilo kapa kanu chu chhun kan ei hnuwa ka mule to lova chulai chuan khosikin ala murenga imo kapa nu then khatin isua bethani kyang vela om ti an soi ka hria ama va hroi tumin ka kala isua chu ka va munge ya kan chanchin hi ka hril veka inu chu alo dam le nge yang atia ti chuan karon tlan ho fanga get kalo lu che in karon hu man che karon phak che ani hi ho kapa ikal thoi yang kanu chu iwa mudun thoi yang miang ati chula in kan valu chuan susani chu khuma tangin alo tho chuak to kan thlen hun alo nga ka nidia in cho asiam sakte chu a eita chu mini atang chuan a chakle ta tiala angai to na te po aboi ngai talova chu mitlai chuan kan chung ko pathum te chu kan pindan te chuang kan thu khoma nidia chuan bethani athil om dan zong chu anu chu a hril veka o kanu nang po kapa ama chu hmove ula ka vati em ka kallam chuan ka hlau ang reng hle akianga engtin nge thu ka soyang ti in ka in ngai to na samaya ma se a hnen mi an hruai thlen che chuan amitin milo en nge ya lo reng ka hreta lova ama ka hmangai zia ringot chu ka hreta a hnen a eng thu nge ka soipo ka hreta lo tin akianga khan thil soi em po angai lo ni berin ka hria mi han en khan alaka engma thup ani lo ti ka hringal maya akutin ka chala ron deka ka fa ituana sa hle mai ma se nang ma angalu sun te chawin ilom na hi an hriat puyang che ati tin nang po kanu idam le don ti te min hrila lo ho vata nang ma ron en kol tur chi hian min hrila min han nui phei chuan akut hliam tuar te kha han fo hial ka duwa ama ang reng a zai dam le nun nem chu kala hungai si lova ati ke chuan nidia kut hliam tuar thu te isoya he a hliam hi mu emni ka tia o kapa akut khing ni a hliam chu a om ati ani le thil engemo ka chungchang thu a soyem kan ti ani chuan soilo kapa engma soilo ma se a hriat lo thil engma hi omin ka hrilova ama chu I muto takmo kha in chhina dik taka simna chuan mangai taka ngai damna chi ane ani ti ishadai to ang chu ati chu mizan ngei maya nidia ipindan na mutura alu hnu susani po amuthil to hnu chuan tukver bula bok chuang ka thule pon lam zan thing chu ka thlir le mai maya ma se ama aka ngai tu an ril ruha tak mai khan min ron ti boi ta hau lo maya damdoi thiang hlimin min ron zut ni mai om hian ka thamuang to huai maya ti chuan ka kong hren ipte atang chuan thir kil na an chedong chu ka han phor chhuaka kan en wanga thisen krista thisen tui ka chang to chu akai luai maya chung thir kil na te chunga chuan ka thutiam kha ka ti het thar le thoi damna amutur ani athisen mo chu ka chunga tlama se ka tlin lo na mo chu ka thla te chunga chuan thenglul lo turin ka nge ne ti in ka tong traya chu ka hriat reng na thil nei chu hun him taka ka da tha thuthleng se ya chuan ka mu ni chhuwa thlengin ka mu hil ta